Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chawlhni thianghlim chibai kan buk vek che u. Tukinah chuan misual angin i inhria em tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. Tin, Isua'n chu chu a lo hria a, an hnenah chuan, Mi chakte chuan doctor an ngai lo va, mi bawrhsawmte zawkin an ngai a ni. Mi fel takte lam tura lo kal ka ni lo va, mi sualte zawk lam tura lo kal ka ni, a ti a. Marka bunghnih chang 70. Helai Bible chang hi kan chhiar chian chuan Levia, Mathaia tia an koh bawk khan Isua a koh thu kan hmu a, Levia kha chhiahkhawntu a ni tih kan hre theuh awm e. Khang hun lai khan chhiahkhawntute kha misual angin an hmu thin a, a chhan chu chhiah an va khawnna te khan an ba an rulh theih loh chuan engtin emaw tak khan an tih thin vang a ni. Levia pawh hi chung ho zinga mi chu a ni a, mahse Isua khan Chhiahkhawnna hmuna a awm lai kher kher kha a ko a ni. Chutah chuan Isua'n misualte leh chhiahkhawntute kha chaw a lo kilpui a. Juda mi ni lote pawh an tel ve tih Farisaiten an lo hmuh khan Isua khan dan a zawm loh avangin an rawn chhuah chhal ta a. Mahse Isua zawk erawh chuan khawvel hmuh danah chuan mi fel chauh te, mi tha chauh te hi mitling, Pathian faah an ngai thin a. Mahse Isua erawh lehkha ziaktute ngaihdan ang khan a rawn kal hauh lo. Misualte ban phakah khan a rawn inchawi hniam zawk a. An kiangah awmin chaw hial a kilpui a ni. Sual nih hriatna in a tibuai thin che em? Mi sual emaw an ti thin che em? Isua hian nangmah kha a rawn kal chilh che asin. I awm dan ang tawp khan a ko che a, i thil tih lai kha dah thla a, amah zui tur che in Levia ang hian a hnaih reng che a ni. Mi ngaihah chuan i tling lo mai thei a, mi sual ang pawhin an hmu mai thei che. Mahse Isua hian i awm ang ang khan chaw a kilpui duh che a, i awm ang ang khan a ko che a, a thlang tawh che a ni. Mi chak lo, mi fel lo, mi tling lo, mite ngaiha mi sual i nih vang tak khan Thiam chantirtu Isua i mamawh em em a, Pa hma a sawipui tur che in chaw kilpui a duh che a, i sual kha simpui che a, Pa hnena hruai haw tur che in Isua chauh hi a tling tawk avangin a kohna che kha lo zui tawp rawh. Levia ang bawk hian mi zawng zawng hi tlu tawh, tlu mek leh Tlu thei vek kan ni a, chuvang tak chuan Isua hi kan sual man bat min pek sak tu a ni. Pan tawp la, sual nia i inhriatna te, i sualna te a ni telin a lo tih thih sak zel dawn che a ni. Mi felte lam tura lo kal a ni lova, mi sualte zawk lama simtir tura lo kal a ni si a. Vawiin ni hian ngaithlatu zawng zawng te, Misualte lam tura lo kal kan Lal Isua Krista hian ngaidam turin a inpeih reng tih lo hre thar leh mawlh mawlh ang che. Hmangaih vangin.